Tunah hian Exbury Garden New Forest huam chhung ami chumi hmunah chuan kan awm mek a hei eh chhungkua eh summer camp hmangin kan awm a Pu Puia te chhungkua te Pu Brandon te chhungkua te leh eh tlangval Muanpuia eh Brighton lam atang te in tichuan chhana thianpa Brian te pawh a tel a. Chutiang chuan hei kan garden kan fan naah hian hei Burmese dar lianpui mai an lo tar kulh mai a, a mak ang reng viau mai a, aaa Burma ram atanga kal tan phei chuan eh a hmuhnawm leh zual a, hei hi aaa sap ho hun lai atanga an lo eh dah ni ngei tur a ni. A chung a chungah hianin ih dar chungah hianin dar englo ah hian lehkha a inziak a amaherawhchu ih. Lehkha hlui, lehkha ziak hlui ih Old Burmese an ziah avangin chhiar hlaih theih loh a, ah Old Burmese lam zir mi tan loh phei chuan ih a ngaihna hriat zawh rual ni tawh lo amaherawh chu ih sap ho hun lai Sangzaria chho vel leh ah sap ho ina British ina ih Sangzaria chho vel Sangzaria sawmhnih sawmthum chho vela An lo lak daih tawh ni ngei tur a ni. Hemi thingkung lianpuiah hianin an lo khai a, eh a rilru a ti thar ang reng khawp mai. Tia han hawi vel hianin a hmun ram hi a nuam em em mai a, Exbury Garden te pawh hi a hmun ram a nuam em em mai a, tihian hawina lam apiangah hianin eh a hring cham dul mai a, chuan eh aw he lamah pawh hian hei an awm a nih hi Pi Zari te chuan. Pi Heleni leh Mami chuan hei Pu Brandon-a a ni bawk a umm ti hianin eh hemi hmun kan fang thei te leh Pathian thil siam mawi tak tak mai he garden chhungah hianin kan hmu thei a a lawmawm em em mai ni heng zawng zawng te an hmuh hian Pathian ropui zia a lang tak meuh meuh a chuan siamtu ropui. Thil siam te han hmuh hian rilru a ti hlum tak meuh meuh a, a piah deuh lawk han kal hianin dil mawi nalh tak mai a awm bawk a, chutiang chuanin eh vawinia hemi hmunah hian hun kan hmang thei a hlimawm tak mai hun kan hmang thei a, a hlimawm tak meuh meuh a ni, rilru hahna zawng zawng a bo vek emaw tih tur khawp hianin hemi hmun hi a awm in a nuamin a mawi em em mai a ni, hei hi Simuana a ni e.